thon thu ngai nom deuh ngai thlang ule tun tuma kan thon thu ngai thlak tur chu choakin red indian te mei apek dan ti ani kum tam tak liam ta khovel po alom tran tir chau lai khan mar lam ram tuipui ro pui tak mai omna Canada rama hian raven choak le white seagull tuipuya savavar te hi an oma an pani chuan thian dun in kom nge tak ni in thlamuang takin na an thok dun thina choi tur an nga a an chia hlo in trom po tam tak an nei bokani white seagull chuan phakar ti vel hi a hre velova mi te a en dan le a biak dan a reng chuan a in thup ve tret ngai lova tlang takin le dik takin a soi tur chu a soi mai thina ma se choak ve thung chu ver ther tak mai ania adu huna chuan in bum na le in phatsan na ti vel chu amang thei zela ma se seagull chuan a ring hlel ngai ho lova thian in kom ngei tak mai ni in alom zela ni chuti hun lai chuan mar lam rama chuan khovel chu athim hle maya an eng mu chun chu rc te an ni maya seagull chuan kho eng hi aneya ma se awi kom em awang chuan aboma chuan englai po mai hian akal khum tlat mai thina athem te po tu ma pek a phal lova mun hladewa azena ngai changin amamo tok tur lekhi ati chuak chau thina ni chutiang chuan hun local zela choak chuan seagull thil nei chu a ot vein a thik tar yo maya seagull hian ama chawa kho enga neya a bom tero te a khung thin hi a dik ber lawani khovel pum ta na nia ama chawa a man turani lawani a chang hi chuan ron chhuwa ve thin se kan zawai tan hian a hludona sin atia ti chuan seagull nena chuan a kalta a nena chuan i kho eng then khat kha chu milo pe ve te avai ni ma mo po ni si lova kamang tangkai ngotang avatia ma se seagull chuan ni love ke ma malatan chau hian ka du ani nang hian i kor zan ang mai thim nei hian kho eng chu eng tingi man reng anga alo ti vela tlem te taknial po ape du lova ti chuan chaw ak chuan ruk ngai po ni sela seagull ne la tang chuan kho eng tlem tal chulak sak nge tumin a ril ru siam ta ani chumin hu lok chuan chawak chuan hnim hling nei le chabet te chu seagull in le tuipuil kam long an da na in kara chuan a chhap phar ta nuai maya chuta seagull tuk verbula chuan kalin ring tak mai hian kan long te tui phone in la don ania man mo takin local la min han pui ve te avatita seagull chu chiang mang hlei lo hian a khuma tang chuan a ron zuang thova ke long chuan a ron tlan chuak ta ma se tuipui kam a tlan lai chuan hling te chu rapta na ti in a tre chel chul meya a in lama awa let pa chuan kalong chu du le lo tolbo mai te se ka ke hling awang hian ka kal thei to lo ni hi ati roi maya chawak chu rukin a nui huk huka tuipui kama long tolbo tur te chu walak chhuat tum niom tak chuan a kalta chuta seagull ina chuan a vakala seagull la chu naturin alo room dur maya a khum tlanga chuan a lo thuwa a ke hling tang chu a thiam to ka po chhuat tumin alo boi hle maya chuti pa chuan a rak nok mai boka chawak chuan kalo puyang che doctor thatak mai kania ama puin kalo ti fo to nia avatia ti chuan whale ru hriam tak chu kengin seagull ke chu adoma hling chu kher chhuat tum ni om tak hian a han che tanta ma se hling chu kher chuak te lo chuan anor lu belta chu te anor lu tak vaka chuan seagull na ti chu ama ai ma na so khen a rak na samaya chuta chawak chuan a thim lu tuka i ke hling po kala chuak theilo ni hi i kho eng then khat khamin lo pela ka ti dam thoi don chelom doctor chuan englai po in eng a nei tur ani a hantia ti chuan seagull chuan a bom kalna chu hongin a chin chu chete hian a han honga eng chete hi a lo chuak ta re ya chawak chuan a lang chiang sote a lo tia ma se maang buk chuan hling chu kher chuak lovin anor lu belle ta sau maya seagull na ti chu room hum pa chuan a leng na samaya chawak chuan engwang nge i kho eng chu i ui em ema i ke tidam tur hian thim thama thil mu tur khophian
chimbuk anga bin ngai em nia I bom chu hong vat la ka ti dam vat don chelom a han tia chutia a soi pa chuan sigal chunga chuan a tu thaluya chuti pa chuan kho eng dana bom chu a tau thalui ta a chin chu lo in honga kho eng chu a bo chuak ta relo te chuan khovel chu a eng ta phut maya sigal khongai thak chuan a thei to pin kho eng chu thun lu le tum chuan a beina a omzia anei talo chatua na ta nan chuak vai ta vek mai ni chu chaw ak chuan a che chhual awang chuan ngei damte a han dil wa ma se sigal ke a hling om zong zong a kher chhuwa sak nu chuan nui hok khok chung hian a in lampan chuan a hota phakar a chhuana chu a hlawtling awang chuan a lom hle mai ni relo te chuan khovel chu pumin a lo eng ta ma se chaw ak chuan engma a hmu that hlei thei lova a en em awang chuan a mit chuan kho eng chu ngai a nei hlei thei lova engemaw chen chu kho chak lam huin a han thuwa a thil hmu chun te chu a hmu chak zawng po ani lova a tuk alo ni chuan a hma ai chuan thil po hmu hla thei ta ngai a nei chho thei tan ta ani thumna phei chuan a pia hla taka romei na bo chuk mai tlang te chu a hmu thei ta chu a thil hmu mak tak mai chu rei tak chung han ena chuta van lampana meikhu chhong nge nge hi a hmu ta a hma zong khan meikhu hi ala hmu ngai lova ma se hmun mak tak taka zinmi te tang chuan meikhu chanchin chu alo hre ve to thina solai mi chu mi ten min thil thin ram chu ani nge yang chuta chuan mihring te chengin meipo an nei khale kum tam tak chung kan lo zong to a tuna chuan kan hmuta ni in ka hria tuna chuan kho eng kan nei ta boka mei chu han nei le pheila chuan ka va han lom don tak em atimol mol maya mei chu zon hmu atum ur hle mai ni atu ka chuan a chia hlo te a ko khoma a thil tum te a hril ta hloma kan kal ngal tur aniang a omna a hla ro pui mai sia atia a chia hlo ti zinga a thaber pathum robin sawa buikelek le uihli te chu kalpui turin ati boka uihli chuan atolai lir tero te chu aron tho chhuwa puya ma se an vai chuan nan chuan a te lutuka chuta buikelek chuan atolai lir chu ron keng vele a ma se atolai lir chu a der dep hle mai boxi a che don chawa atiak tarem rum maya an vai chuan an tatla phok maya robin tolai lir chu an han tum vele a ma se lo sang hle mai sia a han che tran chau tia chuan a phurret boxia a peteka an vai mai chuan tual chara abun vele tarui maya ti chuan chawak chuan sigal muthil lai chuan a tolai lir thazet mai chu varuk saka a lo tha phian maya an zin kong chu an zo tran ta an vai mai chuan tolai lir chu anin nem chok ta ani mun mak tak tak te an kalpel zel nu chuan mihring mei nei omna hmun chu an va thleng ta a chung mihring te chu khovel mihring pon ni lova then kat te pe chu sangha mihring an ni e te an tia tu manan hre tak tak lo ani an mei pui an che chu kwal zau takin an thut huala a chan po fawang lai ni boka chhun le zan te chu hiklat mai ni mei chu hmun tam taka oma chawak chuan ngun tak mai na han ena mei nei thei dan tur thaber chu engtin nge ni ang ti in angai to a chuta robin hela chuan kan zawai zinga hen ichirang bera nang hian mei chu iruk angai ni rang takin thlok lut la I hmui khan mei chu lala kan hne na iron ken fatanga mi te chuan I thom pon thelo wanga mu pon mulo wang che a han tia ti chuan robin chu a mei ruk na tur atan chuan mei pui lo ai tu tlem na hmun chu thanga mit khap kar le chungin mei chu ala a kalpui te hne lama chuan rang takin aron keng le ta ma se tlem lu tuk tak mai hi aron la a thian te lo omna lam apan lai chuan a hmuya a mei ken chu aron sat tak khop pa ya a hmui chu mak tak mai hian aron da ta sia leya chuan a thlau pha ta a leya chuan a tlaper chak maya ti chuan robin chuan a thian te chu tolai lir ron keng tur chuan ati ta a chuta mei bula chuan dingin a thi mai lo nan a thla chuan a lo zap hlap maya a saviau na huaisen tak chuan a lo zap zela ma sela a om te chu aron hliau tak viau awang chuan a tol son angai tange nge mei a thi lo nana a thei to pa chua chuan omzia a nei lo hle maya a thian te lo thlen ma chuan a lo thi mana
a hol dum deuh chu alo om to ni chu robin khongai thak tak mai om chu main a hliau man sia tun thleng hian a thla te om chu a thla te om chu a sen uk khuk mai a chan po kum tam tak liam ta a mei ruk atum laia a om lo kan wang kha ani chuta chawak chuan uili chu meivaru tur chuan a ti le a ma se uili chuan ke chu ka te na sa mai sia main min lo hem min ngal vek mayang chu lova ka hisap fu lowanga meya ka sot lut mai palang ti na lo changa chawak chuan bui kelek chu lak vatum tur chuan han ti le a ma se bui kelek po chuan o nilul love nadanga tan ka thazok kang robin omang khan ka multe hi akang ve vak mayang ti na lo chang vata chawak chu adoi zep em awang chuan ama akal lo dan tur chu angai nu tua na samaya chuta ti dan tur thazok omalom an chief no te kan ruk sakanga tlan chuak turin kan ti mai donalom atlan chuana chuan mei chu min lo pe mai the sin a hantia an vai mei chuan ngei dan thatak nin an hreta hloma chawak chuan tunge no te rutura in pe thei ang ti in han zot vela uihli chuan ka kalange ka voi kha chuana anin chung ka thleng mai dona ka zuan le chuan pona kom le man vek dona lom a chan po thui deuh ka zuang theilom alo ti thuaya ma se dang te chuan lo nuya no te chui pom thei ho lowang i te ro puisi an lo tia bui kelek chuan ke ka kalange in hnuaya chuan thom nei mi lovin kwa ka hreu thei dona no te mu na khum taka ka hreu chuak mai dona ti chuan no te chu ka ru mai dona lom tu mai min hmuin min hredon hlei nem a han tia ti chuan bui kelek kaltir chu an rem ti tlang ta a minute reilo te a chuan bui kelek chuan kwa chu a hrewa reilo te a chuan no te keng chuan ron le ta a ti chuan an tolai lira chuan chuangin man mo takin in lampan chuan an tlan ho ta ni mei pui chief in a no te bo te han thria chuan a thinarim em maya ram chunga mi zong te chu an lungai em mei boka a chan po an no chu no te chu an chief rolo tu tur ani sia an be se na ber chu a bo ta si ani no te nu le nu ho dang te chu an tra na sat em awang chuan an mi tui te chu atlan na salu tuka rampung puya chuan an mi tui chu ruang mai hian asur ta a chief chuan afa ron hon sak thei tu piang chu anei zong pek ein huam thu apuang ta a ma se mi te chuan hun hnai le hun hla te an zon po chuan no te chu an zong hu thei bok si lo ni tam takaral hnu chuan zin mi hi khothlang lama tuiro puya tanga local hian chanchin mak tak mai a ron soi ta a khothlang lama tuipui kiang lo te danglam tak mai a om thu a ron soi ta mai a no te chu a om na mi te anga ni ve ho lo mai alan dan chuan in khwa no te dang ang tho ani ati pa chuan an ni ho chu vakala an ma ni nge in ven turin a ron ta ni ti chuan chief chuan chumi te vazong hutur chuan ami then khatte atira an try tu tur chuan chu zin mi chu akal tir vele ta boka chawak te khwa an vathlen chuan no te danglam tak om ngei thu an lo hrila no te pian hmang te pon lo hrila ma se mu thein a om bok si lo chawak la chuan engtia an hne na lo om ta dei nge ni la a hril du bok si lo engtin nge no te chu in chief no te ni ti ka hriat thea tun lai chu mi te hian dot soi mai te hian hrat sia in du chuan amanin pe ka ngayang min ti boy na samai sia a hau tak viawang alo tia ti chuan mitir te chu an chief ne la chuan an ho le a an thu hriat zong te chu an chief chu an hril ta a an han soi dan atang chuan chief chuan no te chu ama fa nge ni ti a hrengal maya a mitir te chu thilpek hlu tak tak pearl te le puan man to tak tak te chu ano te khul chuana turata na kentirin akal tir le ta a ma se chaw akin chung thilpek te alo mu chuan nilove heng thilpek te hi ka du lo heng te hi chuan ka boina man a hen lo lutuk ti in no te chu lo pe du azong lo maya chief mitir te chuan thil then dan chu an chief an han hri le ta a chu ta an chief chuan thilpek a hma aya da sa taka hlu an ram chunga a thaber ber le anei chun tak meu te chu kentirin akal tir le ta a ma se chaw ak chuan nilove ka boina ne na te khin chuan
in thil pek then hlut na nei lo ve chu in chief lo hril ro alo ti le tamaya chu thu lo hria chuan an chief chuan a ngaina a hrelo hle maya a chan po a tha ber ber a thon kha ani sia chu ba ka hlu pek tur po anei to box si lo ti chuan a mitir te hnena chuan vakir le ula kalo te nei let nan chuan eng chiang nge du ti va zot ula pek thei chi ani chuan pek ani ang ti va hril ro atia ti chuan a mitir te chu valet le in choak hnena chuan an chief in soi tura atiang chuan an va soi ta ni chuta choak chuan thil pakhat che in no te chu thil pakhat che in no te chu in khul chuak theiang chu mei ani mei min pe ula in no te chu in le le theiang ti in lo hril ta a chief mitir te chu an nui na sat tamaya eng wangin nge chung te chu a ma khan min hril mai lova kan boina tam takhi pum pelani mai turania mei te chu kan rama thil tam berania lom chutin kan hlut em hleinem an tia ti chuan hlim tak main an chief nen lam chu an pan le ta ti chuan mei tam tak nen chuan an let le a chief no te chu himpialin an va thleng let thei ta ni an chief chuan thil pe ka tan lung te ro te pahni a pe boka chu amitir te chuan choak hnena chuan a man dan an zir tir ngala I mei hi amitani chuan emo cho atla chamani chuan heng lung te pahni mang hian I ko le mai donania ti in chung lung pahni te hnim tele hnim ro te dwal tang tele faro mang te chuan mei chem dan an zir tira choak chuan olsam hle hian a hria leya meile eng asiam thei ta ka chuan ain ti thei hle maya hun rei tak chung chu mi ten a mei chu dila bengcheng tak taka an au chung poin atan chau apum bila ma se anu dewa chuan engemaw chen chu hral adu ta a chan po mei siam chuak thei din huna ading ta boka hei hi nupui tam tak nei thei dan kong thatak nei hi le atiril ruwa ti chuan anupui tur an pek down chuan mei then khat te chu a hral thei tur thu a soi ta ni chung ko tam tak chuan a mei chu an ron leita a nupui po anga ta hle maya tun thleng hian nupui tam tak a nei ta mun sang sanga payment nupui tam tak te ne chuan an zui koi thin tarang ani chu ma se Indians te ho chu chulai mun an lo thlen chuan a mei chu an ron lak sak ta a chu tiang awang chuan chung hun lai tang to chuan Indian te chuan mei an lo nei tran ta a an mei alo thi point choak lung pahnih te hmang chuan an chem dung le ta thin ani an tiani chu ha zong kha ani e